Episode masalama khan nup daw khan tan khun le an boss ati tia hriat awang khan zotin tan khun en du ani ti chu a hriama se a soi chuak lo chumi zan po chuan tan khun chuan nup daw du ani ti ala soi chu ngam lo awang chuan hrom ti hlein chuti lai mek chuan kim han mola athil ei lai chuan nup daw ron kal tia mu chuan nup daw mu theinan in sonin abia atumang ngei chuan chuak dun ta chumi zana chuan arsi tam tak lan theina hmuna chuan om dunin ti dunin arsi te an siar mek lai chuan nup daw chu alo mu thluder to atu ka chuan shooting nei tura anin ruah man mek lain an boss minjun chuan meiche thar aron hruai ani chu nup daw aya model tharan lak thar ani thu te soin chu chuan nup daw in rin ton na te ati chene hle showmatiin an boss pa po chu angai hle a ichuan kim han hun kal to lo langin nup daw thil siam midang in ti chet an lo tum chu kim han chuan vadangin ma se a thil siam chu pa chu na hal chiat saka a thayang to ka ve na lo tum chu nup daw ron kal chuan kim han tia ngain akal ta dai a in soi fi ma chuan nup daw kal sonin nup daw thian po an ron kal kim han tia ni lo ti chu an hra chiang hle a ti chuan a hun pa ngai lo lang lein kim han po na thila nup daw te na avakal nup daw tuiti bua chuan kim han lu ti hu vakin chuta chi chuan han en chiang chu hriat to na nu nei tlat hi na in hria asama toy saklai tak hian tan khu na ron lang thut anom dana mu chuan a thi kru hle ma se kauzui vatin an na chungchang chu an soya atuka chuan nup daw po fakna thar nen chuan ron langin acheve lai chumi pui tam tak chuan lo enin chu chuan a ti lar pha hle a asira tang chuan kim han le tan khun te pon an lo en nup daw tumru na chu fakin an pui tlat tur thu te an soi chumi nu chuan nup daw po thingtlang lama achung te tloin sumle pa ya harsat na lian tham tak an lo neya chu chuan nup daw po chu chuan ril ru ti ha hle in a ho nu pon kim han shilpa ako chuan kim han a thinlunga chuan lo na tam tak a thlena nup daw chuan thingtlang lama a hon ei tur te kim han chu ei tirin kim han pon tuya tia an pahnih chuan an hlimin an ti deuh borbor chumi nu chuan kim han chu lut zuin doorbell aron ri ka wang chuan avakal avachu chuan kim han nen atanga ei tur lo dong lein tuya ti em bal hlala lipop kha alo nia ma se aril ru te chuan a hun man te angai tuin an boss party lung oi lo thu te a market strategy thar ten om zia nei lawang ti hlo thu te alo ngai tu atu ka chuan sut nei le tura in ruwa manin nup daw glass ball ken chu a thlau ke ta chuai mai an la live reng si wang le customer tam takan hlau mai hlau awang chuan a theyang to ka ti le tranin suta zo chu a in thiam loin showmatia tan khun pon poiti lo turin a ron ti chuti mek lai chuan IG tangin kim han ma sei sadong a glass ball ken kha tumreng wanga thlak sakani thu te aron soi nup daw po chuan a ril ru luwa khatin ani po a ring hle a ni danga pola thlen ngai lo awang chuan chuti mek lai chuan tan khun le kim han te po lowin hmuin tan khun chuan engwanga nup daw ne na in ngai na em nge ni thu te zot kumnga chung khan tiang in tu ma ala hnai ngai lo thu te asoi kim han thung chuan a chang lem lo chuta nup daw poster an tar chu in chuin kengzok ni in chuwa anin nial boilai tak chuan nup daw in pon lama tang alo thling rang thil thleng chungchang te an soi zo nu chuan nup daw chuan tunge min thla zok dona ti ve le tan khun chuan akai rang tangal an kal nu pon nup daw chuan la bai ve ramin kim han chuan alo ena anui ver atuka chuan an team chu committee in nimina thil thleng chungchang kha an soi chu ti lui nge ani in an ngai bok chumi zan chuan nup daw chu anu chuan ron kholin anaw tan sum anmo thu le ama chu anin nga na ni thu te aron soya chumi wang chuan nup daw po aril ru ha hle kim han aron lan chuan ani chu a harsat na te a hril thei ani ti hrathiamin ama bula chuan a hlimin bara chuan hruain in tur te anin dun a harsat na te po a hril kim han pon lo hnemin a rui deuh nu chuan nup daw po mic lain a zai ma se aron trap thut chu vele kim han pon vaku angalin a theiang to ka tran pui tur thu le engtiang po kianga rang tur thu te a hrila chumi nu chuan pona te thuin kim han pon a jacket te a hak tira nup daw chuan a hma a painting an hal chiat sak vek thu te khasoin chumi wanga school po a zo thei lo thu te a soi chuan a trapa a kal le ta thil thleng zong hra tu kim han chuan showmatiin poyati hle a
Zuin an hena chuan baby beng ani ti pawh kha hrila duh mah se nup dau unau pa chuan ron be buain an kalsan ta engmah soi thei lo azana pawh chuan nup dau ngai tu em wangin IG tangkhan ava bele a that le that lo azot atuka chuan an boss minjun nen in biain a hna chana du lo ani chuan ati anga tura ti in ani pona pom ve meya ti chuan hotel changkang taka chuan kaltirin kor sexy tak hak ti rawang chuan angai te thalovin tan khuna phone tum chuan ala thei lo ma se story anei ta thawa kim hanin lo mu chuan a thian te hne na po an boss pa thil tum engmut tak anei ani ti angai tu awang chuan akalta arinang ngei chuan min chun chu moi lo taka lo chei in nup dau po shomati em wang chuan a in lama akal puita nup dau mut hil lai chuan ani na dik tak tak ha soin ani chu alo nga char char thu te ami ngai angani lo thu ta kha soin sti lai tak chuan nup dau chu avakis chu vele nup dau chu ron harin akuta a bracelet pek kha amu ti chuan baby beng kharon tin hun kal to lo lang le kim hanin nup dau tv a amule na masaber kha lo niin rei takalo zon to amule chu alom hle ti chuan kim han le nup dau te ron lang lein nup dau chuan ama dawa alo hria to thu soin an tho pui pakhatin a thalak hlui a mu tang khan baby beng ani ti chu rachuakin kim han pon painting hal tu khani lo thu te asoi nup dau pon chu chu hria thu le har satna chungkuan to wang khan na zong tura skula ban san thu le athiam lo ani thu a soi chuan anin kwa nup dau pon kim han a puitling hle ni ti hria chuan alom hle a in lama let nu pon kim hanina a fo takha ngai to letin kim han chu du ve dawani ti a in hrathiam atuka chuan nup dau po min jun chuan a ban ani ti an hrachuaka kim han pon in lama vatlo atum ma se a unau pa chi alo om an khuwa chiang mei lama a let thu te hrilin kim han pon vazui ngal chu atumma nup dau thung po in na vathleng na achan thu achung te chu hrit lovin anu pon lifala alo ngai sak ve meya ti chuan an lu na thin school hlui te kha fangin kim han a ron lang thut chu chuan a ti hlimin a ti lom hle kim han chu student president a nup dau thlak tu te lo ni ti in hrachuakin an hun lo man to na te an han mu le chuan an hlimin nuam po an ti hle ti chuan scooterin khopui te an fang du na nuam po an ti an thian hlui te nen pon bara te chol hawin nup dau chuan alo in tam deuh awang chuan rui tak chungin kim han chuan a phura in a thlen pui nup dau thung chuan kim han hmaya vuan chung chuan tiang ma alo than mel that zia te a hrila kis le han tum ma se akora chuan a luak khum hrep ta jok ma se kim malo om le atana alo om rang thin chu alom thu te asoya atuk lama chuan mola an kal le tur chi chu tan khun ron langin nup dau po an bossina ron thok le tura ati thu te soi ma se kim han chuan kal to lo tura hrilin an thian te pahnih po an om ve ma se nup dau chuan a invent thei thu hrila ti chuan an hnangai thok tur chuan bangkok laman pan le a kim han pon leng tura lo ngakin an hun kal to le an hun man mek chungchang te soin tuna in nei taka an lo om ta chu a hlim zia te an soya kim han pon alaka aril ruput mangte soin akut te povon sak ni khat chu nup dau thian nu ron langin painting collection moi tak tak chu abial nu in atana ti sak nia nga in ma se chung te chu kim han painting vek lo ni in anin then pha aril runa chuan thil thlen na nup dau hne na chuna hrila nup dau po chu rang taka kim han mutura kalin minglem kher manga chu tiang thila ti chu midang ten har sat nan to pha thu te asoya kim han in soifia tumpo chuan nup dau chuan du lovin akal kim han pon in thleng vazuin bia ka du ma se nup dau chuan alo be du lo ma se an thian pa po churon kalin thil hria chiang tok lo wanga ni thu te soin chu chuan nup dau in chhir tir hlein chumi nu chuan nup dau in thiam lo po kim han mutura vakalin kim han nu po chuan alo ngai na in felati hlea bazar tur te a chuak hawin anin kar in lei chin na thatak a om thei na na be tur thu te soya kim han tan po a ei tur tui tak tak te siama in huam thu te soin kim han pon amudu to lo tura alo ngai thu te a soi lai chuan nup dau chuan a thian ten thil an lo hriat chian tok lo wanga chu tiang thil alo thleng chu poeti thu te soin anin ngai dam ta ni khat chu nup dau po an boss min jun chuan mun pakhata hruain thil thleng zong zong wang te
an company pon sum tam tak an lo sa wang chuan an laka phuba lak ngei tur thu soya ni kha chun nup dau thil aya tum mek lai chuan Kim Han le anu chuan ron biain Kim Han in lema ziana muna chuan a hruaya an pahnih chuan lemte ziak dunin hun nuam tak an hmang dun ti chuan Kim Han chuan nup dau po awathla chuminia hun nuam tak an hman dun awang chuan nuam pon ti hle atu ka po nup dau le Kim Han nu te po in mulein chumi nu chuan mina ron langin abana te chuan kutlak na nu ma alo oma nup dau chuan puiwatin mina chuan Kim Han bial nu hluyani thu te asoi chuti mek lai chuan Kim Han po ron langin mina chuan awako ngal wata chu chuan nup dau omtinom lo hlein athik ril ru hle chumi wang chuan Kim Han chuan nup dau chu mun danga hroin minap chu midang ne na alo chi ta wanga akal bo san thu te naw hiala pai to thu te soin ngai thataka turin nup dau chu tia tin a hne na chuan an culture poimo em pangpar bracelet chu abun tira atu kaloni chuan mina bialpa chu wa muin anin sual nge a chumi nu chuan police station a mina chu kalpuin thil thlen dan te an soi ma se evidence a tamlo wang chuan an chuak le ta zok chuta mina chuan kalna tur dang anei to lo wangin Kim Han chuan a khongaya chumi wang chuan a in lama omhri turin ati chuti mek lai chuan a thian ten ron kholin nup dau chunga boina vela ruka chui tura tin azana chuan an chuak ruta a thian te nen chuan office a te lut ruin tu thil ti ber nge ria chho chu an tum ru hle report te le CCTV te check kwal vekin report te tang chuan atitu te chu ra chuak thei hlavin an boss roi thar nu kha lo nia chung evidence vel te chu Kim Han chuan a kauna tang khan post thinin nup dau ming hliona po are veta chu akau nei tu chu chhelo ma se atan chuan angel ang hialin angaya chumi nu chuan an boss ne na po ama bei tu dik takan ria chho to wang chuan an boss chu ama thiam lo reng to lo tura tin an boss pon arin em MC tharwanga an company in harsat na tam takan tok chu athin rim hle ti chuan nup dau po mingchena tam tak lo thlen sak tu an MC bula chuan vakalin a an khum hrepa ma se MC chuan ati ni lo ang chuan ala tang ve nup dau mol phole na tura tin ama le ma chu alu in vathin Instagram lama chuan nup dau thil ti angin aposa chung thil te chu nup dau pon lo mu ve vatin nasataka an trole loi wang chuan aril ruha lutuk chu cafe a chola cafe a po chuan midang te chuan enjoy do wangin nuama ti lo chu chua me atum mina chuan ron ko sangin a hnena Kim Han ala mangai ema wang chuan chance dang pele tura ngenin nup dau ti hril hai hle chumi nu chuan MC thil post te po chu Kim Han pon lo muin chumi nu chuan MC chu a thian te nen kidnap derin nup dau ngai dama dil na post turin an tia tin nup dau pon press conference lo nein an boss berpo bularon thu thil thleng le ei ruk na chungchanga chuan nup dau thiam lo na omlo ani thu te aron soi ve ti chuan MC po chuan ngai dama dil na thuziak te ron posa chu chuan nup dau po ti hlim hle in Kim Han le a thian te wang liao ani nup dau chuan chung ming hliau na te chu thubel chian do lo ani thu te asoi an zo nu chuan Kim Han pon lo ngakin ti chuan an leng dun ta chumi zan chuan an ming hliau na ta anin hlia khu thei chu lom dunin an pahni chuan in ring tur te in kalsan to lo tur te in tiamin nuam an ti hle chumi zan chuan an ina a hruai ma se anu chuan mina in ti hlumatum na lekha anu chia chu muin an vazong mina pok ni ko hrelovin alom to vanei thlak takin ama chu tha ma se anote chu achiata mina chuan nup dau hra chang lovin Kim Han ama ompui turatin mina chuna du zia shil nup dau pon lo hriat chuan mina damnan an pahnia in thren chu adua ma se Kim Han chuan nup dau chau adu si nup dau thung chuan an himnan Kim Han chu akalsan anin kar thu chu hunin ala hril mei tur thuin asoya nup dau po Kim Han ne na anin thren nu chuan tan khun nen in muin nup dau chuan lu new ti akau ni na a boina tam taka chin fel sak thu te kha soin chu akau nei tu chu muachak thu te a soi bok ma se tan khun chuan chu account chu Kim Han ani ti kha lo hra chuak toin achan po ama a CCTV evidence vel Kim Han a thon atang nin tan khun chu na ma ani thu chu nup dau hril lo tur ten atia chuti mek lai chuan nup dau po Kim Han ngai to zui rangin
lim takan hun man dun thin takha angai toilet atu kalo ni chuan noob daw po tan khun te ina chuan valengin pasal nei ven mei adu thu te asoi anu le pa te thalak awa en chuan an hnunga an pahnia an thalak kha muin ta chuan an mi hmangai berte nena in nei ba ka limna umlo ani ti a hre chuak Made that